Voina kan movie and tour hi Canadian comedy film niin a film ming chu Starbuck ti ani atira tanga atop thlenga milo en sakturin kan nge na cheu he movie tran tira hian tlangwal pakhat David lo langin Quebec Canada chenga nia eizon na rin tlak tak po anei lo asumlak luna bul Weber chu asparm amamo te ta na donate chu nia chunga tangta chuan anitin ei turle amamo te lut vein kumsom ni pathum lai liam hnu po chuan na tho nget ala nei chuang lo mi sum tam tak bat sakin ni khat phei chu amut tuilai takin asum bat na paron lang thut ma senin poisa pakhat ma nei lo wang chuan man mo takin tlan chhotum ma se bat ta pa chuan norbetin an vo cham chia chumi hnu chuan apa te sa sa dora chuan kalin chuta chuan delivery na chu thok ve a ma se minute somli dona atlaya wang chuan chuta na thok khole apa ngei po chuan hawin achan po an deliver na motor alo hon thin dei wang nin tin na tu ka an football club jersey te lam tura a ma tang dei to an ti po ala lam sak ei lo wang chuan midang te chuan an hne hlein thu soya ngai poimo lovina zom lo hle tian soya chuti an khum shop zo hnu chuan jersey lam tura kalin konglaya tak motor ala da zui a boina bel cha turin dorla an lo khara to boxi ma se na sa takmaya angin tak chiam awang chuan jersey chu pay in ma se parking fee alo choi hnem to hle tin loan puk tumin bank sang ador ma se akauna sumche velle a record chelam sang te wang chuan tu bank ma in an puk tir du lo chumi hnu chuan apa hne na jersey chu alam thu te shilin ma se ma hi rintlak ani lo wang chuan tu mana thu soyan ring lo ma se trak nuwa ada diam to thu te soin chuti lai tak chuan traffic police in a fine tam to lutu ka wang chuan a motor an lak sak ta dei chumi wang chuan an football club pon jersey an hale man talo David chu an rin ang rengin omle ta ma se makan tivak lo an ngai nei liam ve mei to a chung thilte a thlen hnu chuan David chu abial nu Valerie muturin akal ani chu police officer ni in David ai ma chuan sumlama po azia tin David chu engwanga belo renge ani thu zo tin a boi je thu te hril ma se Valerie chuan naw pai mek thu hril ta thut David chuan lom tur nge lom lo tur por he thiam lo chumi wang chuan Valerie chuan ani chu in nga na tlaka ngai lovin naw po nei ngei tur thu chu hrila chumi hnu chuan David chu a thian pa lawyer pakhat bula chuan avakala ani chuan fa pali nei toin fanei tam chu a ha thlak ziate David po palani ri lo tur chuna ti ma se David chuan pa ni chu adu to thule ma se Valerie ne na hunala ti le ti lo chu a chian lo thu te soya ti chuan Valerie na thona kalin a hne na chuan pa ni a in pe to thu hril ti chuan Valerie ne na anin biak zo hnu chuan ina hongin chuta chuan mi pakhat alo ama chu Chamberlain ani thu te asparm donate thin na lawyer ani thu te hrilin ani chuan David chu kum sang khat zakwa somriat pariat atanga sang khat zakwa somkwa chung khan Starbucks tia minglemin phoin voi zaruk chuang zat alo donate to hi lo ni in chunga tang chuan ani chuan fa zanga somthum pathum anei thu te hrilin David chu aphuzok nge tin chunga fa te zinga za somli pahni lai mei chuan an pa dik ta kan riat du thu te soin ma se an contract dana chuan ani na thupsak thlat ni in ma se chunga fa za somli pahni te chuan ama an riat du wangin case an file chumi wang chuan an clinic in har sana tam takan lo to ka lo ni chung thil te thlenta ka wang chuan ani na chu afa te a hradu zong te chu ama information an pek tur thu te soin chung thil Davidin a hriat chuan a thongin mak ati hle a chu tiang thil chu adu lo thu le an Mizo Starbuck in ti po chu amani lo thu te asoya atu ka chuan a thian pa lawyer kha muin thil hlendan kim chang takina hrila a thian pa chuan clinic te chu case file le tur le chu chuan poisa tam taka nei tur thu a hril ma se ni chuan chu tiang thil chu adu lo thu te asoi a thian pa chuan clinic ne na an agreement zong te ziak chuakin chuta envelope pe ta chuan a fa te zong chanchin chu oma atu ka chuan envelope chu enin ama sabera afapa amu chu football player alo ngai san thin em ni in a ming po Richardo Donatel alo ni a hlim lutuk chu a thian pa va hril vatin a football player ngai san thin berpol a fa pa lo ni reng chu a in khelen turin an kal ngal a han mu phei chu hlim hlein au phur hle ama le ma te chu in fakin a thla te hoin an chhun chu a in chuang hle a ma se fa te nuna a in rol lo tur thu atiam
ma se ria zula chak em wang chuan pakhat chu hong lein a fapadang ethian alo ni ani chu bartender niin ani pona vazong chuak let ngal ma se phone a chun loin hawin ani chak ber actor ni turin audition nei tur chuan an lo ko ma se na tho wang chuan akal thei si lo David in adin munte a ria thiam hnu chuan kal tur le dor chu alo nga sak tur thu ril ma se dor rok tum niin ethian chu nangai ma se atrak cha bia pek chuan nial zongang lovin akal vele ta chumi hnu chuan an boss beron kalin ethian alaka alung oi lo hle na tanga ban hal thu shilin ma se ethian ron let le chu ani chak ber actor na chu muin David po afapa in ani chak ber ani theidon wangle pui theya chu a in chuang hle atu ka chuan envelope mi paper pakhat chu lalein afanu aming Julie alonia ti chuan pizza deliver tur anga kalin ma se Julie chu phone na sataka in hawin room lama vapan chuan drugs OD na lo ommek man mo takin hospital apan chuta rehab lama dan tum David chu apa angain anda na tur paper sign tur chuan an cover in soime tum ma se Julie chuan apa anga tur le paper chu sign du lawa chuatir ngen turin adila ma se thunei tu ta chuan an phallo David pon ommei turatin ma se Julie chuan an tho chak ber na thara nei thule rehab ai chuan pon lama a that pha zokarin thute a soi nu chuan David pon pom sakin an chuata atu ka chuan David chuan an thar thona tur hmuna khan lo ngakin ama awa mu phei chuan chu chuna tilom hle chumi hnu chuan a fa te chanchin chu amal te enin board lian taka hian a mu to te chu a chin chia kau kawa a fa te chu a trend beautician te niin a trend musician lifeguard le na sang sang thokte an lo ni hlom ama ni ti hril si lo chuna theiang tokina pui veka ni kha chu Valerie chuan mutura ron kalin Valerie chuan a ruala doctora in check up pui tura somin an zo hnu chuan no pang parka in fiam ta chuan en Valerie chuan no te en kol tura ala in pe lo thu te soin ma se David thung chuan a pui zel tur thule pa thataka ni tur thu te a hrila tin David po afapa pakhat rual ban lo aming Rafael chu mutur le nilenga pui tur chuan home lama pana Rafael pon pui tu nei ti chu hrema se rual ban lo ani wang chuan changpo chang theilovin David pon chote abara chumini chuan nilenga puin thil che sang sang te asoya ahun man chu nuamati hle ni khat chu afapa pakhat zui le tuma kal chu clinic lamina in mu khom na tur an bua chaya chuan akal hlola chuta afa te zongzong mai a han mu chu a chuangin ro puya ti hlom hle a tho chuak thut chu tu soi tura motin tu soi turin an ti ani na thupin ani po an unau zinga mi niangin in soya an ni ho chu tangkhom thlat turte in hmangai deuh turte cha in chumi hnu chuan alo pui to afa te Julie te ho kha afa mu ma se in thupnan Rafael en kol tu ang chuna in soya an ni ho chuan an unau ta zongzong nen group an din thule unau dik tak anga in ngai sak tlan reng an tum thu te an soya chutian in biak zo hnu chuan ina hongin bathing ho bok chuan vo le in poisa pe vat tur chuan an tia chumi hnu chuan afa te zinga mi Anthony chuan ama David chu apa dik tak ani thor hriat chhuat to thu te soin ma se midang ta hrila tum lo thule ni reivak lo abula ve du thor soi chuan apom ve meya afa padanga mule po chu alom hle atu ka chuan Valerie chung tele a chung te in mukhom tura kawin David apa chuan afa pain Italy zin tura cricket book sak thule a chan po nin nei laya honeymoon an man theilo wang te soin ma se chung poisa te chu a sperm donate wanga poisa na yani ti chu tu manan sha silo ma se ni midang te chuan David in pek na chu ro pui tin Valerie ngei po chuan ama ai thlo chuan David chu aring zoka ni khat chu Anthony le apa David te po pa fang tak chuan in khel hovin an hun man po chu nuaman ti hle ma se David in tuna chuan Valerie ne na chung ko thara din tur thu te a soi chuan an bo ro ka dang ta hle ni khat chu afa te ho zong chuan picnic boat sain Rafael en kol tuanga in soi wang chu na kal ve a chuta chuan hun limom takan mang hawa ma se atuk zinga newspaper a chuan Starbucks a chungchang chu lawin ziakin ani chumi mol le thil thalo tak tiangin an chua chung thil chu afa te thil ti po ni chuang lo news chu na ril ru ti nuam lo hle in Valeria bula po arukin Starbucks thil ti chu engei ngai dan tin a zot ani la chuan thil sual tak ti tuanga a soi chuan anin hnial pha hrep nge a ni khat chu football khel tura anin ro man mek lai chuan a thian te ho nen chuan Starbucks a chungchang chu soin mi mak sak le mi mol takani thu te an soi a u chuan I donate ve to em tia zotin ai ti na changa
ma se fiam thuan oilo thu te an soi nak lai chuan David thinrim chuan a uwa pei thuta midang te chuan an lo dang chuta doran hong chu aba thing tu te chuan a pa chu lo voin poisa David in a pevat lawani chuan boina sa takan tok don ania chuta David chuan rilu tharpuin man mo takin a thian pa lam chu avapan clinic ho chu case file nan du thu te hrilin an chaka ni vai chuan poisa tam takan hlo tur thu te asoi ma se lawyer ril ruwa chuan chakna chuan ati ming thang don hle ni nangaya a lawyer thian pa le David chuan nasa takin an chak nge theinan record rang te an lakhoma ril ruti fimnan an pahnin bolte an han pet dun le thin court ni lo thlen chuan an rin ang nge in ne na chu an changta judge nu chuan Starbucks chungchang clinic in anti viral chu dan kalani thu te adunei tu nge in adu tak ani lo chuan ani na chu him tlatangai thu te asoya David po alom hle an chakawang chuan tin David pon dollar nuai ni lai adon don thu te puangin chumi nu chuan lawyer chu press meet te chuan komin an lompui thu te an hril chuta lawyer pa chuan afa te anu te le David at chunga lom thu an soi zau chu media mi te chuan tunge David chu tin an zot ati ngai na hlo chuan abial pa ni na soi ta ringot tin press meet te chuan afa te ho po komin an pa Starbucks laka chuan an lung oi lo thu te ai chuan ani chuan nun pa ngai tak a hmang ve du ni mai nan soya tin an pa chu mi mol le mi maksak ani lo thu te an ni ho zong nun na petu ania chu wang chuan a chunga te lom thu soile tin chung thil zong afa te nan han soya mu chuan David chu a in chiril ru hle ma se in puangin an pa nga a don chuan asum mu tur zauza ya chanang tia hlau boxi chu chuan a ril ru po atinuam theilo chuta a thian pa la chuan ani na ti lan chuan ata na poi thei thu te a hrila ina ho nu chuan apan lo ngak ringin David chuan Starbucks ani thu le fa tam takanei thu te a soi chuan arin lo tak mai na pa chu thinrim lovin a hlimpui zok hle tin David a thena chuan dollar singriat vel chu pein a chan ve tur ni na soya apa chuan ni na chu za pui lo tur le in puang zok tur chuan a fui so zok ani puna fa te chu email a be na ma movek tur chuan a tia atu ka chuan Valerie pon fapadum takanaya a hlim hle chuta apa a unaw tele afa te zong mai ama mutura ron kalin fatpaduom takanei le chu lompuin anin kuak khom leya tin Valerie hne po in puangin atir chuan Valerie chuan a hausep ma se ni na ang chuan a pom le ta zo tin an fapathar poin a unaw te zozai tang chuan present rang te dongin chuta tang chuan an unaw ho chu an theina kong thawa in puitonin David le athla te zong chu lim takin anomta ani David pon andang lam na chu atopa chuan pom thiamin a hlim em a atop ta ani